hian Haimual Gospel Centre kan tih mai, Exodus Gospel Centre bihchianna kan nei dawn a ni. Hei hi an hall a ni a, hei hi Uilui Phaizaua rambuai tak avanga in hetah a insawm thla a, chuan tun hi helai hian Buan khuara An home father chu Pu Lalrohlua, Pu Vala, Evan Lalrohlua kan tih Pu Vala kha a ni a. Camper te nen hian rambuai vang hian tlan thla a, tun helaiah hian Uirui phaiah hian buan khuar a. Tihian heti hian amah helai hi an inhawikhawmna hall a ni a, helai hi an chenna hmun hrang hrang a ni a. Thentah hian an cheng a, tihian hmun hrang hrang an awm khawm a, chu chu. Kan bih chiang dawn a ni. Engtin nge Pathianin engtin nge kaihhruai dan te, helai hmunah hian engtin nge hma an lak, engtin nge rawng an bawl tih te, engtin nge ei leh in te an zawn, engtin nge Pathianin a sawm dan te hi Pu Vala biang biakna kan nei dawn a ni. Chu chu lo thlir ang. Awle, kheltute zawng zawngin zai chim mai ule. Vawiin hian kan Hualngo ram hma center nei hlawhtling tak mai Vanlal Rohlua Pu Vana te kan hriat kha kawmna hun tha kan nei dawn a, bengvar thlak dawn khawp mai. Tunah hian ka inzawn nghal mup mup dawn a ni. Pu Val chi mai le. Val chi mai le. Hei engtin nge center engtia rawn chhuak nge tih kan duh ve maw? Ka lawm e, chutiang a zawhna kan dawng chho a, kan chhang tur hi a phur pawh ka phur a, heng hi ka sawi chak zawng tak pawh a ni a. He center lo irh chhuah dan hi 2004 kum khan Ngawlvei camping kan tih ang chu Tiaua Tiaua Pu Van Hmuithanga te inah a damlo room kha min pe tawp a, chuta tang chuanin zu in buai te tikhanin paruk sarih vel helai room ah khan kan han bul tan ve a. Mahse, kha room kha damlo mutna a nih avangin khata thil han ti reng tur chuan a remchang lo a, bakah a hmun leh ramah crusade ang mai kha a nih avang khan engpawh se camping lo lo ila kan ti a, Haimualah kan insawn ta a camping in. Chutang chuan June ni 14 ah Galway camping kan tan a, a tawi zawngin sawi ila. Zung ni 14 atang khan October ni 11 thleng zak mai chaw lovin camping kan han nei kha. Chulaiah chuan ka rilruah hetiang chu ruihhlo ti ho hi hun leh ram chenna bik nei i khati khan enkawl ila mi tha chhuak tur tam tak kan awm ru a ni tiin ka rilruah a awm a. Chuta tang chuan centre hi neih dan tur kawng ngaihtuah ila tiin centre neih dan tur kawng kha kan dap vel a. Tichuan kan dap kum khanin remchang ta mai lo va, chumi atang chuan 2004 kum atanga kum thum bawr vel chu kum thum li vel chu kan nghak a. Chumi hnuah foreign atangin kan naupa Lianhawng a ten a, Pathianin heti zawng a ko che ni, Ruihhlo ti ho te tiin a ko che a, engpawh sela a hmun leh ram kha lo zawng la, lei tur chuan keimahni kan rawn leisak dawn che tiin min rawn au a, e chu chu Pathian aw ni tiin keipawhin hmun leh ram chu ka zawng chat chat a. Tuna kan hmun leh ram khi tihian Pathian remruat a lo awl hlauh mai khawtlang ram ruak em nia kan veng VC ten min pe a, tichuan tikhan Tidim Midei hnenah U Simu hnenah kan sawi leh a, U Simu chuan U ka tha lal U Kan veng lal chuan hming min sign sak a, Mirei hnenah kan pawl Mirei khan min hriatpui a, min teh sak a, kan mi ka ram ta a. Chu chu 2019 kum, 18 kum khan din a ni a, sak tang a ni a inleh lo. Kan luah tak chu 2019 June ni thum ah he centre hi din tan a ni. Chu chu centre lo irh chhuah dan a ni a, chu chumi tak chu ka han sawi tum tak ka chu min lo ngaihthlak sak tu te leh min lo thlir tu ten kan hriat theih dan tur chu tuna kan ramah ruihhlo. Ti mi tam tak an awm a, ruihhlo in a ei chhiat a ei hlum tak tam tak an awm a, chung mite chu ka inchhan chhuah a, thlarau ah leh taksa ah nun inpawh sei nan pawh ni hrim hrim se, an thlarau tak kan pawh kan la chhuak pha lo a nih pawhin an taksa an nun pawh sei nan tiin he centre hi din a ni tih lai kha min lo thlir tur ten hmasa in chu chu kan sawi hriat duh a ni e. A nih leh in din tir khan mi engzah vel nge camper awm le? Kan din tir khan camper mi 13 an awm a, camp angin kan kal hmasa a, khatia center ti deuh rup lo khan camp ang khan kan kal a, Pathian thu in an chiah chho a, khatia an chiah chho takah chuan a engpawh se kar hnih thum in tha mai dawn lo, thla thum tal a ngai tiin Khan center ka inhawng ta, tlang ka insiam ta a ni. An ni pawhin ni e an ti a, an amen a, thla thum turin tikhan kan awm lo ta a. Tichuan mi 13 atang an pun belh chho ta zel a, 20 te, 22 te kan han ni chho a ni. Thla thum tram a nih lai khan tih kha a din tan tir a, member awm zat 13 atanga 20. Ti han kan kai chho a ni e. A nih chu hei tunah hian kan en hian mi in thahnem viau mai a, tunah hian engzah kan awm tih leh khang ho kha US tanga rawn siamtu ten hmun maw rawn neitu te khan a rawn sponsor char char che nge kha kha khian a va chak awm ve aw. Tuna zawhna ang khan a member awmsa chiah hi 32 kan nia. Tichuan USA atanga a hmun leh ram kha lei ni lovin khawtlang min pek present kan tih ang chu rawngbawlna atan tiin kan VC in he khawtlang ina leilung he khawtlang leilung ina malsawm a dawn theih turin tiin ama lamah Pathian ring takin thu a sawi ning chu man leh mual engmah pek ngai lo. Khawtlang in malsawm kan dawn thei turin tiin tikhan khawtlang hruaitu ten min rawn sak ta a ni. Tichuan USA atang hian sponsor han tih ah khan Pu Lianhunga hian a in leh lo han sakna bul min tan sak a. Tichuan hetah Pa Zuala te, Maawma te ho te leh hetah Tiauah Pu Vula te, Lal Vula te, A mi chi hrang hrang mi thahnem ngai vul te te ho te khang te khanin tikhan bawr khawmin in leh lo hi din chho a ni a. Tin vawiin thlengah kan ei in leh kal zel chu mi chi hrang hrang te hnen atanga hmun tin ram tin atanga thil pek tlingkhawm hi kan ei in chu a ni e. A sponsor bik nghet lutuk tak hi Chuti viauin a awm lo va, Muara chu tuna in leh lo Miran bul tantu lian a chei chuan an thei ang tawk hi chuan Miran eng nge Miran pe ve deuh zeuh zeuh reng a, chu chu kan ei in chu a ni mai a, tang kha chu chutia keini tan tawp khawp leh kham khawp chu ni chuang lo ve, Muara chu Miran pek chuan fuh chuang lo a ni tih lai kha kan sawi duh lawk a. Chuan hetah Sanga, Vanlal Sanga te nupa hian USA atangin an tang ve a, min rawn pui ve thin bawk a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni a. Chumi piah lamah buhfai thil pek chi hrang hrang an hming kan lam seng lo. Tuna bik te kha a bik takin a thla bi anga mi rawn pe zauh zauh te, mi rawn pe thin te an nih avangin an hming kan lam ta mai a, hming lam loh tam tak min pe a. Hmun tin atangin sum emaw, buhfai emaw, eng eng emaw min petu hi chu Pathian zarah kan lawng ve reng a ni e tih kha ka chhak thei tawk lo se kha ka. Hei nia, center ah hian then chuan kan lo hre thin a, eitur neih loh avanga tawngtai chawhmai ang chi type te kha an nei thin a ni awm a, khatiang kha vawikhat tal chhuan chhamin awm tawh ngai maw? Aw Pathian a tha a, Pathian zarah kan la awm lo a ni. Avang la chan chu hemi center din dawn lai hian zawhna ka dawng nasa a, engin nge i chawm ang tih hi zawhna ka dawng nasa e, van lam an hausa a, a hmain camping chhawng 11 te kohhranah camping hmahruaiah te Lalpa zarah kan lo tang a, ringamna in ke kan lo pen nasa tawh a, chumi experience atang chuan min ti huai a, Pathian lawmna ber chu thlarau bo chhan chu a ni a, Bible ah. Ka duli bo ka hmu leh ta mi lawmpui rawh u tih te, ka beram bo ka hmu leh ta mi lawmpui rawh u tih te, ka fapa bo a ka hmu leh ta mi lawmpui rawh u tih te, ka fate thu takan awm a liam lawm a dang ka nei lo tih te, Bible ah Pathian lawmna hi chhit li a sawi a, bo hmuh a ni. Chu chu a nih avangin kei pawhin hriatchhianna avang ka huai a, Lalpa ka rinchhan tlat a, kan nghei lovang, van lamin min chawm dawn tih hi ka chhan dan a ni a. Chawin vawiin thleng hian ei leh inah nghei a han nghei a, chhum tur nei lo hul hual hi Pathian zar kan la nei lo ve. Kan zo dawnah tih a awm ve zel a, ting ve zel a, khatiang khan Pathian an puang mawlh mawlh a, Pathian hausakna kan chen a ni e. A lo awm ve. Chuan hei engtin nge hetia central a awm ta chu in hun hman dan thla khat chhunga in hun hman dan hi sawi thei mai ang aw hman dan tlangpui. Thla khat chhunga kan hun hman dan hi evangelist kan neih loh chuan kan hun hman dan pangngaiah zing devotion dar sarih a ni a, chhun dar khatah Sharing kan ti a, tawngtai leh Pathian chu share na. Tichuan zing lam leh tlai lamah hian hna taksa hriselna kan ti a, chu chu kan han thawk ta zuk a. Tichuan zan lamah Evan kan neih loh chuan inkhawm loh zan kan nei a, zan khat kar thlakin ka inkhawm a. Evan kan neih chuan hun hman dan hi zing dar riat dar sawm hi zirna a ni a, zar leh chhun dar dar sawm pahnih atang dar hnih te zirna a ni a, zan lamah zirna a ni leh a. Tichuan chutiang anga kan hman a tam a, chuti rual rual chuan chuti reng chu a ni lo a, zan lamah sermon inkhawm teiin Evan kan neih chuan kan hmang a, zing lam zir te kan hun hman dan ti hian kan tar thlak thin a ni. Kan hun a bawlpu speaker te an hman dan a zirin ih hemi routine hi kan siam danglam a ni. Pathian thu lamah pawh hmaihsawn dawn hle tihna a lo ni ta a. Entir nan tunah hian hei Chauhai mual atangin kan rambuaina avangin lamah kan insual thla ta a. Mi ang lo tak tak in mai ang va sawi chhiat lam ni lovin vei na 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 chu maw Mizo ang vei te drugs addict te kan awm dawn ta a. Hengah hian hei han en mai hian venna inkhungna pawh awm chuang lo a ni. Rawh hei kawr kam a ni lam hi Burma lam a ni ta a, duh duhah tlan mai awm dawn ta a ni. Khang velah khan mahni engtin nge in tang ve deuh nge in duty thin nge engtin nge Camper te an tlan chhuak ve ngai em tih kha en zah sak leh lawk teh a. Ka chak chak zawng tak a ni hei hi hmun dangah pawh zawhna ka dawng nasa a. He mi boruak hi Pathian thil tih mak a thleng tak meuh a, center dangah a inhung tluk a, khua kan awm lai pawh khan kan compound chin kan hung a, mihring tlan chhuah theih lohna turin kan hung lo reng reng a, chutiang chuan khua kan awm lai pawh khan mihring tlan chhuahna dal turin ka inhung kan tum lo a ni. Chu chu helai kan ral tlanna phei chuan inhung dawn mahse tingan a awm lo a. Inhung theih a ni lo, mi ramah kan awm a, mi lui chhuk chho kaina berah kan la awm leh nghal a, hung chi pawh a ni bawk lo a ni. Chuti rual rual chuan hei hi hung ngaiah pawh kei ka dah lo a, avang leh chhan chu thlarau bo chhan chhuahna kawngah a tul titu a veitu Pathian a ni tih hi ka inghah tawp hma a ni. Chuvangin a tawi zawngin lo thiltute leh lo ngaithlatuten kan hriat thiam theih turin thanga dangah mi pakhat pawh hian tlan chhuak lo a ni. Tlan chhuak lo an awm lo hul hual chu ni lo, an tlan chhuak tawk chu an awm e, mahse thanga danah mi pakhat pawh hi an tlan chhuak lo. Chu chu kan kal dan a ni a, engvanga chutianga tlan chhuak lo nge an nih a, hungna awm bawk si lo tih kha inzawh tum ber pawh leh inhriat chak ber pawh niin ka hria. Hetia tlan chhuak an khat em chu Pathian thuna hmin a ni. Crusade camping kan bei a, evangelist te kal tlang a, Pathian thu ngawrh taka kan beihna hian chu chuan min chelh ve sek a, hungna a awm leh awm loh hi hre lo khawp hian Pathian thuin min neih sak a, ka temper te chu chu he center a lo hlawhtlinna a ni e. A bulum ber Pathian thuin a luah tlat a, rinpuiah kan nei a, hnapuiah kan nei a, chu chuan. I hmuh loah Pathian thu hian min hung sak a ni. Hmuh theih a hung si lo hian hmuh loah Pathian thu min hung sak a. Chu chu kan center hlawhtlinna a ni e. I damdawi khawih kan tih drugs addict lam te pawh an rawn lut ve nual mai a. An suffer tirh chuan kan han chen a, mahse an fim harh a, tlan chhuah tum chuang lo reng reng mai a. Tlan chhuak tur chuan ran dah a rei lo te an chhuak mai, kan ta lo tur chu. Chu chu kal dan a nia, chu pawh chu china ka sawi khan thlang a danah vawi khat a lo awm a, a khat khawp mai, a hungna awm si lo ah chuan chutiang chu kan tawng khat khawp mai a, chutiang a tan chhuak chhun ang tih te chu a luh te pawh an lut leh nawn tho tho, thil mak deuh mai a ni, an tan chhuak nan an lut leh tho tho, chu chu he center danglam ve na pakhat tak chu a ni e. Chuan kei pawh hian ka vei peih lo a, ka humhalh humhalh dawn mai la humhalh riau tur kawng awm chung kan hah mai mai a. Tin ka security te pawh hi vil veng ula duty ula pawh ka inti lo. Kan tla tlatin kan tla kan hma tur kan hma tawp a, tumah invil veng kan awm lo. Chu chu kan kal dan a ni, invil ven ngaiah kan dah lo. Vil ven ngai chawp chu kan chang dawn chuang lo. Pathian a hip te, Pathian a man te chuan ngam tlat mai ang tih hi ka inhahna a ni a. Ih a, eng pawn se thlarau tawngin chawl chungin he center hi kan hmang a ni, kan ih kan hmang a ni ber mai ih rawngbawlna tih lai kha in lo hrethiam dawn nia. Chuan hei nangmah bikah kan zawt lawk ang cheng a, hei rawngbawltu i lo ni ta, evangelist i lo ni a, heti hian heti awm hnu hian rawngbawl hi i chhuak tawh lo hrim hrim nge engtin nge tah hian i bur chawp nge nangmah te rawngbawl hi la chhuak ngai em? Aaa ka chhuak ngai lo tih tur ang a ni tawh e, ei thlun ve ang hlauh ka nia, ka ai han awh tu ka chhungdal taka hi aaa. A bik takin an awm thuai hi a ngai a, chhuak thei tur chuan. Chuvangin hemi center ka neih chinah hi chuan ni dang nena ngaihtuah chuan chhuak lo awm tluk ka nia, amah chu khaw chhungah kawngkhur set anga min rawn sawm zauh ang te chu ka nei a, chu chu ka va ti ve leh zawk a, awm hmun thil a ni a, Kawlkhuaah Tiauah te Zokhawtharah te kawngkhur set chhunah zan chu ka hman loh vangin chhunah darkar hnih ang te chu ka chu neih sak a, vawikhat khawpualah chawlhkar khat. Crusade in kar khat chu ka thang san ta vang vang a, chu chu a ni ber mai a, ka chhuak lo ang tluk a ni e, chhuak leh zauh siin chhuak lo ang tluk deuh thawmin awm hmut ka luah a ni. Chuan hei mi nang lo hrang hrang an lo awmpui tak sia chuan thil nangmah hian hriat reng tlak deuh emaw nangmah ti beidawng kan dawn nge ti phur zual kan ti dawn nge khatiang a. Rilru hah chang emaw neih ni te i nei ve ngai em? Aaa mi hian min hup phurh pui thei khawp mai a, Pu Val i van rim dawn em? Kei hi zawng hi ka dawng nasa, i hna hi chu aw keini thin loh tur a ni tih te i zawhna leh chutiang tawngkam te chu ka dawng nasa mahse mi min hup phurh pui ang hi a ni lo, Pathian a tha. Rawngbâwl tur titu Pathian bawkin helai hmun a rawn hruai thlenna ah min hnehsak zel a ni. Buaipui loh chu theih loh a kan buaipui a, mahse min huphurhpui leh anmahni a huphurh awm ang em tih ang hu erawh chuan a hmunah chutiang a ni lo a nia, Pathian bawkin min hnehsak a ni. Keini kan hah lo chu kan ti lo a, kan hah kan rim nan mahse Pathian bawk hi hmahruaitu. Min hnehsaktu, min khawihsaktu a nih avangin rei lo te hi chu kan han hah ve lawk thin. Kan han rim ve lawk thin, mahse rei ni lo, ih hah tia sawi tlak pawh a ni lo e, chutiang chu kan dinhmun a ni a. Tin, a chhunga mi in ang lo pui pui an lam ih an ruihhlo khawih pawh damdawi khawih te, zu lamah pawh an ruih dan te an in dan chen chan lova ih inkar chuan thlau thei khawp mai. Mahse, a hlawm taka kan sawi duh chuan He kan sawi tum taka chu pawn lama min huphurh pui ang hian a chhungah chuti vakin an hel ngam lo a nia, i engtia kan tih awm miah lo hian Pathianin min hnehsak a ni tih kha in lo hre mawlh dawn nia, i sawi tur tam tak a awm. Tin, thil pakhat kan sawi leh duh chu ka chhan hemi camp ka chhan lai a inmil inzawm tur leh chhan awm sawi awm nia ka hriat chu. Hrin hrang theuh nge chengkhawm ngai lo, in khata khawsa ngai lo an awm khawm chu insual te. Intibuai ten awm nual thin lo maw tih te ka zawh min dawng thin min zawt thin a. E awm ngai lo ang chu ka ni e, a mak khawp mai. I sual kut thlak tak hi chu an awm lo ti ila kan sawi sual lo ang a. Mahse kam phun zawk erawh ve erawh chu a chang erawh chuan awm ve zauh zauh e, chhungkua pawh chungte chu kan awm si le. Chuvangin mi hrang theuh a mai tih loin inhau te hi kan tlem zawk a, kut inthlak ngat phei chu a awm lo ang tluk a ni. Chutiang khawp chuan thil danglam, thil mak tak a thleng a ni e tih te, tin a mi cheng te cheng khan fel tak tak, rintlak tak tak, zu in a tih bal mai mai, tih hming hliau mai mai, zirna ah pawh mi sang tak tak an awm theuh a ni tih he lai huamah hian phum ru theuh a ni. Pawn lam mi la tluk chi ni lo. Pathian thu an pawh phei chu an pawt chho zawk mai a, chuti khawp chuan hengah hian ruihhlo hian mihring hi min lo ti hmelhem mang e tih hi a takin ka tawng a, ka camper te hi rin tlak tak tak keimah pawn ka tluk loh tam zawk hi an rawn lut a ni tih kha kan rawlh tel duh kher a ni. Khati lai ka rilru lo awm ta chu nia. Chhungkua pawha thahnem ngai vak lo te kan inlawm dawn ta maw? Kha kha i enkawl chu har viau tur a nia. Tin, pakhat kan zawh leh duh chu helai hei tunah Sangni sawmpakua atang lo lian nih chuan tun Sangni 25 lo nia kum ruk maw? Hemi chhung hian Pathian a lawmna bi nangma center atanga chhuak atanga rawngbawltu ang chi te an awm tawh mial em aw? Aw, Pathian a tha khawp mai a, Rawngbawltu GM Ministry hianin pakhat min lawm luhsak tawh a, Thanga, Tanga kan tia kham khat mi chu chu he centre ah hian kum khat leh tha thum vawi hnih awmin a awm a, a vawi hnihna kha kum khat leh tha thum a awm a, keimah ka awm loh pawhin zawng zawngah ka ring tawp a thusawiah tiang khanin. Ani hi tunah hian rawngbawltu nem hei in a awm tawh a ni. Tichuan a hnuaiah pahnih thum hi GM GM Ministry chuan la turin an hual mek a ni. Anni hian training mek a, pakhat ri a chawteng awnga kan tih ngat phei hi chu kan chhawrrim zual a, evangelist kan lak hma pawhin. Ani hi tunah kan ministry ah pawh secretary ah computer lam programme engkim hlabu ah tul zawng zawng a phar a, mahni in leh lo tlansan in ti hian chhungte nen pawh inngeih loh phah khawpin he rawngbâwl hna hi a ngai pawimawh tih hian kan chhawr tangkai nghal a ni. Tin, chumi piahah hetianga a sawi talent zawng dawng lo Mahni khua zu, mahni ruihhlo ti chu bansan vawng vawng. Mahni lawina kohhran leh khuaah mi tangkai tam tak an chhuak ve bawk a ni tih kha Pathian a tha a, Pathian ropuina atan chu chu kan sawi lang duh a ni e. A ropui hle mai. Hei khawvel hriatah pawh hian kan hriatthiam theih nan chuan ih Ruihhlo ngaite centre atang hian kum 20 ah te hian rawngbawltu ang chi Pathian mi an chhuak tlem em em mai a ni. Hetiang sawi tur an vang ta a, khatianga kum ruk rek a lo ni ta, hetiang a lo awm thei hi chu hlawhtling tak a ka ngai. Tin hei kan duh tawk dawn hnai tawh ang a, thil pakhat ka rilru a lo awm, ah sponsor nei lo tih lai teh kha ka rilru a awm a, sponsor nei si lo tunah Centre ah mi 30 pawh lai lo ta. Ei in vel hi a hau tak dawn a ni. Ka ngaihtuah thin a, engtik ni khata an ei in dan, sen dan vel tal hi a hriat thei engem le thli thlai vel bawlin. Kan awm tam tum berin 40 kan awm a, naute pakhat nen. Chutichuan ni khatah buhfai bag khat kan zo a. Tunah hian buhfai ni khatah buhfai Ni hnih ah bag khat ang hian kan ei a ni. Chuvangin kan ei in hau tak khawp mai a, dal hi chawlhkar hnih ah bag khat a ni a, dal bag khat hi a chhe ber a tlawm ber chi hi 2000 a ni a. Tichuan buhfai hi keimahni phai lo chhuak hi tawk fang tak mai rawn chhan ve a. Chumi piah lam chu tihian mi pek khawm hi kan ei leh a ni ber mai. A hau tak ang reng khawp mai a tun ral tlan thil harsatna ka lai a tam tak chuan Ei tur pawn nei se, engtin tingin neih theih an ti a, titute an ti hi a awm reng a ni, thil harsa lutuk tak a ni. An fee nuaih khat thlang atama nuaih khat chauh pek ka thatin chawi ngai tawh lo, nuaih khat si nga a ni a, tian form manah India zanga ka tia form ka neih tir a. Nuaih Burma nuaih khat a sing a, chu tunlai kan hre theuh anga eng ual a nei lo a, bazar ah Tiau bazar angah te chuan lut ila nuaih khat sing a, a ralna chu ho tak a ni. Chuvangin an fee ringawt hi chu rinpui a rin chi a ni lo a, helaiah an fee ang te hi chu Evangelist kan rawih hian an thingpui manah te, an ei inah te tikhan kan lo hmang ve thung a, chumi lo hi chu Mi pek khawm kan ei tak tak a, sponsor tia kan hawp khawp leh kan kham khawp tawk a sponsor tak hi chu awm lo ve. Mar chu mi rawn pe ve reng tuipui ral atang chuan an awm a ni. Chu chu a ni a, a mihring kan hau tak ngaihtuahin Pathian zarah kan mual pho lo va, kan nghei lo a, Pathian a tha, Pathian min chawrtu a ni a. Hau chu hau tak rem rem khawp mai tih kha ka han sawi duh a nia min han zawh takah chuan. Nia, a zawhna kha sawi chak awm loh deuh mai a nia, kut dawh dinhmun te kha a din thei a, chutiang lo rilru kan zawt lo a, ama hmel atang Pathian lo inpawhna ka rawn zawt mai a ni. Hei keini phei chu Ṭio kan ni ta tawh, Ṭio phei chu kan tam a ni, hei a awm deuh nual mai a, heng atang ten hmu dang hmun dang atang pawh a ni mahna. Center a awm fate rawn ngaihsak viau ta te maw khang te ngan chang hria thil rawn pe te an awm ve a han zawh chi ni maw khang te kha chhan har em le. Zawh awm tak a ni tho e. Thenkhat nu leh pa te chu hmang chang an hre khawp mai a, an fate ta awm na nana chu a tam a tlem a maw in hei hi lo ei rawh u tia an rawn um zui mawlh mawlh hi chu kan dawng ve a nia. Mawr chu thenkhat erawh chu a fi hian an ring tawp em aw ka tia ka va phut ni miah lovin nei lo chu nei lo in awm sela a fi hian ring tawp em aw ka tia thil dangah han che lek na leh hmanna chuan nei tho nan deuhin a heng te hi aah eng nge ni kan ram in an hmelhriat ta ila. Centre dangah pawh kan fate kan la dah thei a, ih chung kawngah chuan a fee ang khi hi chu keini hi centre dangah chuan thla tin te an lo lang a, aah tin an term an lo zawh pawhin eng nge ni an awm belh duh pawhin a hran pahin liu liu an ti khan a ngai ang khan an la leh a, keini chu term a zawh pawhin pek belh a ngai tawh lo a, nuaih khat si nga khan kum sawm pawh a awm thei, chhuak miah lo a awm duh chuan chu chu kan dan a ni. Chu chu a nih avangin a chhungte pawh hian he rawngbâwl hnaah hian a chhungte pawh hian a tlem a tamin rawn um zui ve thin se. Ih kha kha keini centre neituten kan va em lo maw chu an fate ih tana i luang chhuak na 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 hi chu Lalpan malsawm dawn a ni tih lai kha ih kan kawh hmuh duh deuh hlek a. Thenkhat hi chu an ngawi vawng vawng mai a, in lamah nung thei viau si, che thei viau si khan an fi khan an ring hlawm tawp a, eh tih te eh kan sawi duh a tichuan center a awm te khami piah lamah kan sawi duh chu umm thenkhat chu an an fate an dah a, an ngaihsak tawh lo va, eh khawi maw ka va kan ang e. Kan tu nih neih te hian chak ve a, ah ka va kan ange thil chang hian hre miah lo a, ih in lamah chumi khami chu lak ngaiin mi rawn lak sak thei angem tiin an chhungte min rawn tir zawk a, ka home father ber hi ka khe lawp lawp mai an thawmhnaw lai hian ih engpawh se a sawi te ngai bawk a, lehlamah tlawm ngaih hunah phah hniam taka phar a ngai a, chhiahhlawh anga dinhmun a dil a ngai a, Mara chu kan ram Nu leh pa chhungkaw tih te hian heng kawng hi mawngchang hi hre deuh dawn ta ila kan theih loh thlawh ti chuan pui turin ka inpeih reng a, phar turin tlan turin kan inpeih reng a ni tih erawh chu ih ka sawi duh bawk a, erawh chu mi tam tak chu hmangchang kan hre lo deuh em aw tih lai kha ih kan pho lang duh deuh vek a ni. Nia, tunlaiah hian lehkha siamna chu a ho lam khawp mai a, thil engmah tih theih loh a buhfai pawh hi Nuai hnih te kai tawh zawk a bag khat chu maw tui lo phei chu a lo ni ta a ni. A tawpna ber atan enge nangmah hian hei hemi atanga Pathian pawl a i dawn te emaw mipui hian atan sawi duh i nei maw? Duh duh khan sawi duh. Aw hemi center rawngbâwl hna atanga. Ka sawi chak em em chu thil ka hriat thiam ka va hmuh thiam pakhat za a za a dik chu ka ti ngam lo ang amar chu za a sawmriat hi chu nia ka ngai a thlarau bo chhan chhuah hi ta chhuah hi a lo awl lo khawp mai ka camper helaia mi ngei te pawhin an sawi a. Thlanga term khat thlanga a ni a, thlanga chhungah khan thlanga ka term a zo khan hawng ta chiah ila chuan ka lo pawh dawn lo, ka lo thar dawn lo, thlarukna thasarihna ka pawh chiah a, kum khatna chiah eng thlak dan ka thiam chiah tih te a lo ni a, chuvangin Kohhran pawl ho tena kar khat camping crusade kan han tih te hi ka ngaihtuah thin a, tui hal hle a va ngai awm ve. Mi tui hal hle lo tan chuan hlawh thih dawm har awm leh tih te heta tang hian ka hmu chhuak a. Chuvangin thlarau bu pakhat chhan chhuah hi aman a lo to dawn mang e. Pakhat chauh chhan chhuah hi aman a tam mang e. Chuti rual rual chuan chhan chhuah hi a lo har mang e. Mi chhan chhuak tur chuan tih ve mai mai a rawngbâwl hi a lo theih loh, tih tak taka rawngbâwl hi a lo ngai. Zawng zawnga inluan chhuah. A lo ngai tak meuh ang tih hi he centre ding atang hian ka experience, ka thil tawn tak meuh a ni a. Tin, thil pakhat ka sawi leh duh chu nu leh pa te tam tak hian kan fate hi zu in lo atan chauh kan duh a, piantharna tak tak hi kan vei pha lo ning ka hria tih kha kan share deuh hlek ang a, kan ram mamawh a ni mitin te tam tak chuan kan fate zu in lo atan chiah kan duh a. Pathian thu hi an pawh pha em tih hi thlarauah kan hmuh pui tak tak lo. Tin, ti hian ka home atang hian harh chhuak a Pathian thu an pawh a, a dik tak chuan nu leh pa thenkhat ten a i theih chen chen awm rawh rawngbâwl nan i nang hi chu tih hi awm lo a, an han hrit chu hnathawh kan it a, kan ko hawng leh mai thin te hi i he center Tin atang hian aw tiin heng te hian min ti thil min ti var a, kan ramah he centre chauh ni lo kan ramah Pathian thu rawngbâwl kan la mamawh zia kohhran tin te, khaw tin te, chhungkaw tin ten Pathian thu harhna za dik kan mamawh zia te hi he centre din atang hian min hmuh tir rum rum mai a ni. Tichuan heng centre rawngbâwl hna hi kan sawi leh lawk ang a. Engkawn sela thil mak deuh mai chu nu leh pa tena na tak taka an zilh an hauh a, tawngkam hriam tak taka an zilh tawh te ni a, chutiang a tha chuang lo te an ni. Ih a tul chuan kut tum te hmawlh te leka an lo enkawl tawh te an ni, an fa duat lai te. Chutah chuan helaiah engtin nge lo enkawl bik tih te min zawt lo nan tih kha hle kha ka sawi chak a. Ih ka ti thin a, mi hauh vak vak te, zilh vak vak te, hmawlh tum kut tum lek vak vak te hi mi hnehna a ni lo. Mi hnehna chu Pathian thu ih a fawng a hi vuan ila, Pathian thu ber hi lo kawl ila, chumi hmang chuan ih mi hi hneh a lo awl ber, ih a lo tangkai ber a sawt ber a ni tih kha ih kan hriat atan hianin. Kan sawi duh a, ka experience a ni hei pawh hi. Chuvangin tawngkam pawh hi ka thinrim tawp an mahni an zir lo a nih loh chuan tawngkam hnehsawh zawng a ni hi zu in a nia tih a, a nau tat zawng ang tih te hi ka hmang ngai lo. Amar chu kan thin an tih rim ve thung erawh chuan thlarau vin za za kan khat bik lo a. Kan lo lum chhuak hma ve bawk a, chungah chuan ih han zir hrep, han hauh hrep mai tawngkam mawi lo han chhak suh te pawh ka nei ve thin. Ih a hmarcha pawngpui hian a ruihhlo ina tih at te hi zai dam takin aw dam taka lo dawr a, chutianga lem thluk a Pathian thu fim taka an dawn thel tur hi ka tha hnem ngaihna ber leh ka vision ber pawh a ni, ka kal dan pawh ka kalpui dan pawh a ni a tih kha ka sawi chak a, kan ber cha a ni kha ngai chho kha. A lo awm lutuk e. Awle, khati zawng kha ni phawt se lang remchangah kut kan neih chuan ka inkawm leh thuai ngai ang tih deuh te. Hei tunah ka bulah hian Evan Siro Hmingliana thu mek a, center a hmuh dan te, home a hmuh dan te kan han zawt dawn a ni. Pu Hming i dam tha maw? Umm ka dam tha e. Ka lo awm lutuk e. Hei center ah hian veng zang nge ta hian luh tawh le? Vawili kan lut ve ta a, a hmasa ber kha engtik nge kha ka hre tawh chiah lo a, nikum January vel atang khan in ka hria. Nikum 2024 maw? Aw, 2024 atang khan kan lut a. January a nia nga March ah kan lut leh a chuan engti nge kha ka hre zo tawh lo. Umm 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 a nih chu hei nia rawngbawltu hi kan ni lo keini hi chu rawngbawltu te hian an sawi thin a Pathian thusawi na hian nuam bik maw min an ei bik te hi a awm thin an ti thin a chu chu nangmah helai hmun enge hmuh dan le. Helai hmuna Pathian thusawi hi nuam khawp mai a, a ngaithla te pawh Pathian thuin a lo chhum hmin tawh hle mai a, an hnenah Pathian thu an sawi hi a tlang khawp mai a, a zawng chhang thlak a, hmun dang pan thei a hrehawm dawn nge maw ni, helai hi ngaihawm riau a, thlarau ah Aizawl a kan han haw chang pawh hian helam hi rilru hian a vei reng mai a. Tawngtaina te hian kan lam ve reng a, helai hmun hi Pathianin a vei tak meuh meuhin ka hria. A lo awm lutuk e. Tin, lawk, khilai Haimualah kha i lut hman em? Haimualah ka lut hman lo. Aw, a ni maw? Helai an tlak thlak hnu fe a nih chu ka luh maw? Aw, aw, a nih chu, a nih chu. Tichuan, enge anmahni an thukal hei a then chu Tawngkam mawi lo ni lo sela, hmul vei kem kan ti mai thin a, damdawi ti te, zu lam maw buaina nei te a ni tlangpui ta a. Hengah hian an thu hmuh dan te inthuken hi a lo inmil lo te awm thei a, entir nana kohhran lo in an loh chuan thu pawhin ang lo ta a. Heng vel han hrilh hian hahthlak da bik deuh hi a awm ve thei em le aw. Hahthlak lo ve, hemi zawnah chuan Home ah hian ka lut nual tawh a, helai home tluka Pathian thusawi tlang theihna hi kan nei meuh lo zawk a. Aizawl angah te chuanin home a kan han luh ve hianin hei a addict kan tih ho hi social media khawih peih peih hian lo nia. Pathian thu ah te an inhnial a, mahni ngaihdan lo nei far hlawm hi an nia. Helai chuan rawngbawltute min zah thiam a, chu mai piah lamah Pathian thu hi Bible thu hian zah em em a, chumi zawnah chuan thusawi hi a nuam a, an hnenah hianin kan thusawi hi tlang bik zel niin ka hria, a nuam ka ti bik keimah ngaihdanah maw ka tawn tawhah chuan helai home hi a zurui rau rauah pawh hian helai hian changkang deuh em aw ka ti a. Aizawl chu sawi leh sawi hnu zu chhia tam lutuk a, helam chu zu tha la tam zawk a. Zu chhia avang khuan an kaw chhung a tha lo, an thin te tha lo a, thu kang thei reng reng lo te, mu chunga kan hrilh te, drip khai chunga kan hrilh te an awm a. Helai chu zu an in hle a, an khur hlawk hlawk a ni mai a, chu chuan ni hnih khat bak a daih lo va. Mahse Pathian thu ah chuan attention an pe tha em em a, an hnenah hianin thusawi hi a nuam ka ti khawp mai, hei hi chu maw. A nih chuan tuna hum dangin a lo lut tawh thin ta a, home hi i hmuh dan han sawi lawk teh a tawi tein. Home hi keima rilru ah tak hi chuan Pathianin Min pe phal se ka tihna hi rei lutuk tawh a, min la pe phal lo a nih ka ring a, home run dan te hi ka lo duang vak a, chuan home ah hian tuna mi ang zat hi nei ta ila mahni in manage dan zawng zawng te hi ka lo draft chhuak vek tawh thin a, neih hi ka chak em em a. Mahni in to delh turin leh home a rawn lut hi zu nghei chauh ni lo, Pathian thu ngaihthlak number one a nih piah lamah hian an chhuah hunah pawh mahni kut themthiamna nei tura chher te hi ka chak a. Chu chu entir nan aah mi hi Pathianin talent pek lo a nei lo a ni. An talent lo hai chhuah sak a, entir nan solfa lo zirtir te leh chu mai piah lamah kut hnathawh furniture te leh thir lam thleng a han khawih tir a, ran vulh dan te aah. Tunah hianin hei hi ka home chu ni se niminah pawh Pu Vala hnenah ka sawi tawh a. Mi panga mi panga in ka then anga, mi panga in ar 20 ka vulh tir anga, ka in el tir ang ka ti deuh a. Kha kha he home hian in a in manage theihna tura hi ka rin a nia. Tin, thir chher te pawh hi a thiam te ko lut ila, han zirtir sela, helaia an thir chher ho te hi an han hral ang a, sum mamawhna tam takah khan sum lak luhna hmanrua an lo ni dawn a. Tin, chu mai piah lamah furniture ti thei pawh tam tak an awm a, heng tiang te ho pawh hi thing han lei sak ila, a thlawn chuanin i kan lei ka ring lo va, Pathian mi tak tak ten e khai Exodus Home i Thil siam a ni e tiin kan thutthleng siam te kan dawhkan siam te min dawr duh hian ka ring a ni. Khatiang zawng khanin he home pawh hian rilru pu sela tin helai atanga an chhuah hi zu an nghei a, chatuan nunna an nei a Pathian thuah dinhmun nghet an lo din piah lamah khan mahni pawh ei zawng thei turin chher chhuah theih hi ka chak a ni. Tilaiah chuan he centre chuan zu hi thla nga an ti ta, damdawi hi kum khat an ti a, hei hi tlem i ti a nangmah hmun an tam i ti mah mah. A tawk hi ka ti lutuk a hei hian ruahman thiam ka ti a maw? Aizawlah khuan zu hi kan thiante khuan thla khat course te an ti a, a tlem ka ti lutuk a ni. Chuan damdawi hi thla thum course te an ti a. a tlem ka ti a. Chuanin helaiah chuanin zu hi thla nga nih chuan a tam mah mai maw tihna ka neih piah lamah Pathian thua insawhnghehna hun chance a tam tha a ka ti a. Chumi lai chuanin kut themthiamna leh engkim kohhran pawna leh khawtlang pawn an lo hman tlak, an lo hman theih nghal theihna tura inchher nan a va tha dawn ve ka ti a, chulai tak chu maw ka rilru hian ka lo ngaihtuah ka lo ngaihtuah thin a, tunah zai tui tak tak te music tui tak tak te an awm a, solfa te han zirtir ila an chhuak anga kohhranah solfa thiam na nana chu chherna tur leh hmanna tur an lo tam ta. Khang tiang tur te pawh han ka rilru a awm a, hei Bible pawh hi theology lampang hi hetah hian zir turin zirlai hi ka siam ve dawn a mi te kha ti rilru a tun tumah hian theology systematic theology ang chauh te pawh hi han pe chho ila lo zir ve mai mai se la va tha awm ve aw te ka ti a maw? Amaherawh chu Pathian thu thu ang aniang a, ka hman dan leh hman loh dan a zir te pawh han ni tel se ka ti deuh a ni. Chuan nia englo hi hei hemi Haimual Centre hian channel kan nei ve a ni. Chu chu i lo thlir ve ngai em? E ka thlir a, than hemi ka ngai khawp mai a, hemi hi platform lianpui a ni dawn a, tin A thlirtute pawh hian khawngaihin subscribe te, like te, comment te, share te min lo tihsak sela ka duh a. He Haimual Centre hian sum lak luhna a nei lova, hlawh nei khawp hianin subscriber te hi tam ta ila. Tin, chu mai piah lamah helaia mite tan hemi hunah hian Haimual Centre-ah ka awm a ni. An tih theih turin document pawimawh tak a nih piah lamah nakinah subscriber te hovin kha Haimual Centre i channel an han keu let ang a, Pathian thu an tuihalna pawh an hmu thei leh in ka ring a. Tin, hmun tam takah kan hriat loh hianin inpuang ngam si lo a ruka Rilru a lo buai ru em em Pathian thu mamawh te an lo awm ve a, chu chu mahni phone ah Pathian thu helai a puan chhuah duh hun hun an lo keu chhuah theih tur hi hlu ka ti lutuk a ka ngai hlu a ni. He channel hi chu lian sela a thei theiin min subscribe sak sela ka duh a ni. Pathian hian malsawm sela ti zau zel rawh se. Awle ke pawh le. Hei ho helaia Exodus Gospel Centre atanga hlawhtling taka chhuak an ti mai dawn nge Pathian ina rawngbâwl tura hlawh a ni a, ani hi helai a lo awm tawh dan tlem te kan zawt dawn a ni. Pawhtei dam tha maw? Ka dam tha e. An lutuk e. Centre ah hian kum an zai awm hman kha. Centre ah hian kum hnih aw kum hnih ka awm a. Hei ka awm dan hi kum hnih awm piah khan kum hnih ka awm tuan chhuak ang ni lovin hian ka awm a, thla linga ka awm a, tichuan in lamah ka va hawng a, hnathawh te ka va pui a, kar khat ang chi te, kar hnih ang chi te chuan helai hmunah ka lo lut leh a tihan ka awm leh a, khatiang khan kum hnih a hming chuan kum hnih vel chu ka awm ve a nih chu. Changmai eng case nge i duh hrim hrim a? Kei hi zu a nia, thil dang a ni lo a, zu ber hi ka buaina ka case ber chu a ni. Chuan helaiah hian i hmuh dan i lo awm tawhna engtin nge inkaihhruai dan, Pathian thu inzirtir dan te han chhiat tur i nei maw khan mi te khan. Aw nei e. Ni e heti lai hi umm a tha khawp mai a, hei hetia han en mai pawh hian a chheh vel leh a awm dan vel te tichuan center dang han thlir ila hmun hrang hrangah center te chu hei tunlai khawvelah phei chuan khaw tin deuh thawh hian center hi a awm a ni. Chung center ho te chu han thlir ila hungna tha tak tak te Then rang va sang tak tak ten an hung a, thir hlim ten an hung a, tiang chuan a awm a, khatiang chung khan aaa kar khat vawi khat ang chi te hi chu tlan chhuak hi nin zawng deuh reng a ni. Mahse tilai center hi Pathian khawngaihna zarah hetiang hian inhungna mit hmuh theia inhungna awm lo mahsela Pathian thu hian min hung a ni tih a chiang a. Tichuan hei tlan chhuak hnih khat te chuan awm ve thin e, mahse Hetiang ang boruak hetiang ang kan awmna karah tlan chhuak hi sawi tur kan vang hi hetilai center hi enge a tha ka ti a keimah chuan. Umm in awm chhung khan nia Haimual kha i awm hman ta em? Haimual hi ka awm hman lo hetilai an ral tlan hnu thla khat vel an awm hnu ah hetilai hian ka rawn awm. Aw a nih chu. Tichuan khami tla chhuah chu an lo ni ta si a, rin lamah te hian enge an chian em aw? Ei inah hian ni e, a thenkhat te chuan sawisel te pawh an awm ang a, a chhan chu mihring kan inang lo va, kan dinhmun, kan chhungkaw khawsak dan leh awm dan a inang lo theuh a, thenkhat te chu sum nei tak tak chhungkaw atanga rawn lut te pawh an awm thei a, thenkhat chu zing zanah A chhungkaw harsatna avanga ei intha mang lo chhungkua atanga rawn lut te pawh an awm thei a. Khami zawnah khan enge thenkhat tan chuan ei in a chhia te pawh kan ti mai thei e. Enge anmahni chhungkaw dinhmun a zir khan. Mahsela thenkhat tan chuan kan ei in hi a pangai mai lo maw ka ti a keimah chuan. Mi heti zat kan awm khawm a, mi heti zat tan zing zan tui taka thil han ei reng ei in han neih reng theih tur khan chuan thil hi a harsa deuh a. Chuvang chuan keimah chuan a tlangpuiin kan ei in hi chu awmkhawmna hmunah chuan a tha a awm tawk a ni. Chuan i luh tir khan hrawm i ti ve em? Daih in a. Ti ve khawp mai. A ti ve a, hei thla khat ka luh tan tir atanga thla khat vel thleng kha chu lungte pawh leng a, hetlaiah hmelhriat te an la awm lova tiang khan Kan la mikhual rui mai a kan awm dan kha tiang khan lehna tam tak a awm a, mahse khatianga hreawm kan lo tawrh kha enge keimahni kan inhmuhchhuahna a lo ni zawk a, aw khatiang dinhmun te avang khan Pathianin tui dinhmun min hlang a ni tih te pawh kha kan sawi duh. In hun hman dan velah hian hreawm tih zual bik te nei em lian chhung khan? A nuam hreawm tihna ka nei lem lova a chhan chu Hei kan hun hman dan hi ah enge zing lamah devotion aw ka hreawm tih deuh ber chu zing thaw hi ni mai ah zing devotion hi zing tin hian kan nei a ah zing dar sarih ah kan tho a tiang devotion kan nei chu chu thlasik zingah phei chuan zing dar sarih chu lo hma ta a ni lo vote nen ah khan a hreawm a tih loh ah hun thenkhat kan hman dan ang chi phei chu a nuam tlangpui. Awmna ber tan i luh khan an dah lung che nge an phuar hlawm chian an dah che nangmah a chak na i lut ve hrim hrim. Hemi zawnah hian a thui deuh hlek a han sawi mai nga heti lai center ka luh hma hian hei vawi tam tak ka chhungte bulah hian. Center ah min dah ro hi ka ti thin a. Ka fel thei lo a, ka tha thei lo ni hi center ah min dah ro ka ti a, heti lai hmunah hian lo awm tawh ka thiante rawn chhuak an awm a ni. Mahse chung ho chu hei ah eng nge tikhan an tlu leh ta a, tel tel leh ta a zu lam bawkah khan. Mahse helaiah Haimual ah hian center a awm a ni tih kha ka lo hre tawh kha ka thiante an awm avang khan. Chuvang chuan Haimual center ah min dah mai ro ka ti thin a, nimahsela ka nu te lam zawk khan min tih that thei min siam that thei an la beisei a. Tiang khan min duh tir lo ti mai ang. Tiang khan pawn lamah hun ka la hmang zel a, mahse tiang khan ahh zu nghei lam chu hawi lovin ka in tam ta deuh deuh a, tiang khan anmahni pawh beidawn chin kha lo awm hian beidawn chinah khan kan dah ang che an ti a. Khang hunah phei chuan kei ka zu in buai lai vel tak kha ni bawk se ka duh lo zawk a ni, ka duh lo zawk a mahse nu leh pa chhung leh Ka u leh naute min tih luiah chuan hmel lovin ti hian ka rawn lut a, chu chu ka duh chhan tak chu a ni. A nih leh thiltute hnenah hian sawi ri lem hemi center chungchang bikah hian. Umm a nei e, sawi tur chu tam a, mahse tul zual ka tih tlem ka sawi ang a. Ni e, hemi center hi kan hriat tawh angin hei a hming hi Exodus Gospel Center a ni a, hei hi Ahh enge a din chhan tak chu thlarau bo te leh kawng bo te, sual hmel pa Setanan a awp bet a, mahni chakna leh theihna a talchhuak zo tawh lo te chhan chuan a kem a ni. Chumi zawnah chuan hei a mi tam tak an lutin an chhuak a, tunah a lut tawh te tam tak an awm a, chhuak tawh te pawh tam tak an awm, tunah pawh mi tam tak kan awm a. Chumi zawnah chuan hei ahh. Tawngtaina hi thupui ka ti a, mipui a lo thirtute tan pawh he Express Gospel Centre ah thil pek kan pek theihna hi sum leh pai kan pe thei lo a ni maithei a, chuan ei leh in lampangin kan tanpui thei lo a ni maithei. Nimahsela kan awm hmun ah hei kan chenna hmun theuh atang hian tawngtaina hian min lo hria sela, min lo tawngtai sak sela, an vawikhat mi tawngtai sakna hi a hlu a. Hemi center tan pawh damna kan hun kal leh zel tura kan ti pen chho leh zelna tura hmasawnna a ni thei a ni Lalpan Malsawm chuan. Chuvangin ah an mi tawngtai sakna kha hmasa ber tan mipuite hriatah ka ngen duh a. Tichuan a pahnihna ah hei ti hian Sanghnih 24 kum tir atang khan Haimual Center tiin YouTube channel kan siam a, tunah hei Kan thlir mekna channel hi a ni dawn a, hemi channel hi ahh min lo thlir sak a, min lo subscribe sak a, hetianga in lo thlir a in lo subscribe hian nangmahni ah thlarau ah hmasawnna thlarau ah eitur tam tak he channel ah hian a awm dawn a, tichuan chu mai bakah an min lo thlir sak a, min lo subscribe sak hian center tan. Thil pek in pe a ni. Center in tanpui a ni tih min lo hriat sak ka beisei a, min lo thlir sak a, min lo subscribe sak chauh turin ka ngen bawk ta che u. Kan lawm chu hun che kan lawm chu che aw. Awle kei pawh ka lawm e. Tlapa tunge hming nang? Samuel. Samuel a khawi khua? Teacher. Teacher aw kum a zai ni tawh. 35. Chuan helai hian eng case nge i luh ve nang teh? Pathian thu hre mai. Luh chhan eng nge i luh chhan? Pathian hi Pathian amah kan rak theih loh zia hi ka luh san bik chu si ka. A lo awm lutuk e. A nih chuan in hun hman dan hi ni khat hun hman dan min lo hrilh teh. Darkar engtin nge hun hman in sawi hun in hun hman dan zawng zawng kha khat chhungah zan thleng maw? Zingah hin zing nai paruk leh khuaiah hin dar a vawi khat an tal i maw chu chu dar an talh theih hnu in kan tho i kan hmai kan phiah i zundam kan thiar awi i chumi theih in dar nai pasarih ah hin dar vawi hnih na an chu chu in vai in min thawh aw kan vai in chu chu nai pasarih dar vuak khan devotion kan hmang sa i tawngtai nak tawngtai hruaitu in an hruai i in hruai theih in tawngtai rawn lak kan nei an chhungkua Pathian in rak khat hruai nak pahra in hai thawh rawh kan ni e chu chu kan ei theih in kan in mi kan it that i chang kan tha kan kan inhmu kan engmaw nak hi kan chawl hahdam kei chu. Chumi thein nazi pakhat nazi pakhat in hin hmun dar a va leh i chu sharing nak Pathian thu kan theih mi tete leh kan nun i kan nun i a rak um mi tete share nak caan program kan nei. Chumi ah mah tein mah hi bible in si maw cun aa bible share Pathian thu ka rel thei hrih lo an ti kha le bible share nak in si maw cun tawngtai nak in tla in si maw a phunphun in tawng tik cu caan kan hmang a si. A rel thei in an rel i ziangtin kin Pathian thangṭhatnak ah cun a theih lo um lo in a theih tluk in kan rel. Cutin caan kan hmang. Cun khawm zaan kan kan khawm ka kar ka sungah in khawm voi ma kan nei phusa kan nei lo ahcun voi ma kan nei i voi ruk ka ti ve cu voi ruk sawn. Thotan nihnih zaan kan nei i cun Nili zan kan nei i voi nga kan nei maw? Voi nga, khawm voi nga kan nei. Khawm voi nga kan nei i cun khawm zan a si le dar nazi paruk le minute 45 in dar an vuah i khawm kan lut hngal i mizum Pathian thu kan ngai i cutin cun kan kan bang i zan kan i zawng ah khawm kan ban ve tein dar vuak khal ṭul lo in Pathian hnenah lungawi thu kan sim i Thlacam khawmnak kan nei le sal i damlomi kan lakah ummi si maw kha tawngtainak kan nei i mithar tete a rung thlengmi tete hrangah tawngtainak kan nei i kan nu le kan pa hrangah kan chung le kan kua kan nupi fate kan inn lam i kan tanmi pawl hrangah thlacamnak kan nei i kanmah in lungawi thusim le kan nun hlanawknak thu Cuti in kan hmang i kan hman ṭeh in zohkhal cu kan hna ah kan ret i kan theh dan cu si ko cucu. Helai lut hi innchir na nei em? Eh ka nei lo. Hi hna hin ka rak lut lo ke ti hi keimah ahcun phannak tampi ka nei sawn. Tutiang in khuavel ah rak vak sehla Ziangvelh can hakak cang timi hi keimah ah hin ka hmu fiang. Ka lung a awi ngaingai si. A inn vel ah hian hruam in tiam. Eh ti lo. Hreum kan ti lo. Asinain inn lam i kan ei duh vek cu kan ei thei lo. Ziangvek te kha le kan ei tlang i kan ei in cu a thaw lo nain asinain Pathian duhdawtnak zar in rawl hmeh pakhat te an tuahmi si in Himi ah tah hin kan nun ah tampi zernak kan nei i ka hlawkpi zet keimah ah tah cun hei hei ding aw. Ziang vek te an tuah kha le rawlsawng te an tuahmi vek tete zau kha in phun chiar lo in an ei. An inn lam ei vek cu an ei lo ding nain asinain Pathian thu sawm hi an nun nih a rak um ruangah rawl meh lam ah khan thinlung ah pe lo in Pathian thu zong in an zoh tikah himi hi keimah pali tampi ka hmuh sualmi le kan nun nih ka lakmi a si. Lawm lutuk e kan lawm lutuk e aw hmun chiah tak min pek avangin aw kei pawh le aw hei ani hi security thar puia an ti a a ni em aw ni e kum engzah mai awm tawh tah hian kum li ka awm tawh ei awm rei tawh hle mai maw a nuam em nuam e hruam i ti lo maw ti lo e enge hemi chhung boruak in hman dan te A hruam i ti lo maw? Ti lo e. Inkhawmnak ti inkhawm ve ngai em? Aw, khawm ve ngai e. Zai te i zai thiam an ti a taktak em mi? Mm. I set i zai thin maw? Mm. Eh, ni chu ni chu. A lo mu tuk i aw. Aw. Aw hei ka bulah hian tlangval fel tak mai awm a kan kawm leh dawn a ni. Tlangval tu nge hming kha? Lalkhawngaih Sanga. Khui veng? Dilkawn. Mizoram maw? Aw nih chu tiraw helai ah aw ropui ve. Chuan nang han inzawt leh tawlh tawlh ila eng case nge lo luh? Ka case hi zu a nia, zu avanga lut ka ni e. Kum a zak ei nih tawh kha? Kum 25. Aw ni maw? A nih leh helai ah i lo luh hnu hian nangmah hian enge Pathian thu lamah hmasawnna i nei? Eh hmasawnna tihah hianin hmasawnna chu tam tak ka nei a tilai hmun hi a tha ka ti a hei keini ang zu ruih theih thil a tlan te tana tilai hmun hi a tha Pathian thu kan zir a kan Pathian thu zirah pawh hian tam taka hlawkna kan chhar a. Mahni te pawh kan inhmu chhuak a, kan thil tha lo tih, kan thil sual tih zawng zawng te pawh kan inhmu chhuak phah a, hei hi a ropui ka ti tlai hmun hi tha tak a ni tih ka sawi duh. Eh hrehawm ti lo ve, a nuam ka ti lutuk a tilai hmun hi a tirah kha chuanin hrehawm hmel han ti viau mai ila a hmuna kan han awm a hetia a hmun kan han thlen tawh a kan han awm tawh hi chuanin. A nuam hi a ni vek mai tute mai pawh hian fel vek a. Aw hei khawi hmunah pawh ni seng maw hei home te hostel te chuan dan te lo awm ve a ni maw dan hi a lo awm ta heng vel te hi a hlawm in ti hmel lai dan in neih in nei ve ngei tur a ngai ta ila. Ni e an ah dan hi chu zawm tur hi a harsa lo va hrehawmna em em pawh hi a awm chuang lo mihring kalphung. Eh heti lai hmunah an dan te te hi ah hmun dang han ngaihtuah pawh hianin dan hi chu ni e a awm a ah chuanin an dan hi hrehawm pawh a ni lo a kan zawm chuan keimahni tan pawh hianin a tha em em a ti laiah nunphung zawng zawng pawh ni sela dan hianin mi hi. a ti fel fai ve a keimahni hi ah chu chu ni mai a. A ni leh chhungte maw emaw unaute pianpui te awmna hian tlak i ti ang tilai hmun hi. E tilai hmun hi ni e ka han ngaihtuah thin a ah tun hnuah chuanin kan han awm rei a chhungte tan pawh hian a lo tha dawn em a a nun nun neih kawng a nun neitu Pathian. Kan hnaihna kawng hi lo nia kan chhungte tan pawh hianin ka duhpui a a leh chhungte chauh lo pawh ni sela ah mi tam tak keimahni Mizoram lam mi ngei pawh hi ni sela a duh apiang heti lai hmun hi misual tan chauh bik a ni lo a mi tha mi fel tak tak anga inhria te pawh hi heti lai hmun han belh chian tak tak hi chuanin mihringah hianin ah a lo ni maw tih hi. Thil tam tak hi a lo awm ve a chuvang chuan tlai hmun hi tute tan pawh ni se chhungte tan chauh lo pawh ni se ka duh pui em em a tha ka ti bawk a ni. Thu a tawpna atan pakhat hei center dangah chuan hei kan va rawn fak ta chiam pawh ni chuang loin maw center dangah chuan hei home father an tih ang chi te security an hnawk sak an tih an sual tih te kan lo hre thin ta chuti helai hi in tawng ve em le? E tawng hran lo e tiang lampang hi chu. In vuak te a awm nasa em? E i kut inthlak tiang te hei ka awmna hi rei ve viau tawh a ka tram pawh kan zo kan zo hnai ve tawh a mai erawh chu tiang kan ka awm a chinah hi chuanin hetiang lampang hi ka hre lo a a hma pawhin. A awm ngai awm pawh hi ka hre chuang lo a an sawi dan a a hotute lampang pawh ni se an fel em em vek mai a ni. Aw hun mi pek vek an lawm tuk aw. Awle pawh le. Aw thianpa i tha maw? Aw tha e. Eh tunge hming le nang? Chunga. Chunga. Aw. Khawi khua? I ka pianna chu Lau Sau nia Lipat chhungah kan pian a. Aw Lau Sau he lam chin hir maw? Awle. Aw aw chuan kum zai ni tawh? Eh 36 ka ti tawh. Eh ni daih tawh ni maw? Hriatna rei tih ang. Helaiah hian center ah hian. Aw rei tawh e thla ruk ka hmang zo a ni. E thla nga tram khan i full tawh zawk a ni maw? Aw. Enge helai awm chhung hian hrawm i ti em? Nuam i ti em? A hrehawm lo ka hre lo. Tha ka ti a ni. Pathian thu lamah te enge i hmuh dan zir vel te nangmah hlawkna i nei em? A nia hlawkna hi a a hma ka awm ai chuanin Tuna ka awm hi nuam ka ti zawk a, hlawkna pawh hi tam tak ka chhar a ni. Hei, kan lo hria a ni chunga chu rawng vak min ni an ti che a, eng nge ka tawh hetah hian? Eh, khai. Han sawi han chhiar han chhiar dat dat teh sa sa nge. Vahrit te. Vahrit te. Chuan. Sakhi te. Eheu, sakhi te pawh maw? Sanghal te i kap tawh em? Sanghal chu ka la kap. Eh, ni maw chu center chu i chawm deuh hlek an an dawn maw chu center tan i thaw lawk hle ni chu. Ani chuang lo a Lalpa than vang liau liau a ni. Eh, a lawm lutuk e. Chuan i lawm rei dawn em? Cham chu zo tawh ta. A kai chu chuk te a sawi thei pawh kan ni lo a Lalpa rem tih thleng a ni mai. Ani a lawm lutuk e. Nia turaw helai awm hian Pathian thu mai bakah maw nungchang keimahni nun dan kan nun dan hi zir a ngai ta awm dan te mi kara a awm dan te Pathian thu mai ni lovin maw hmahrawtna hi hei a keng tel hrim hrim a ni tiraw sawi duhin a em nangmah hian eng nge hemi center chungchangah hian pakhat ber an sawi lawk tel e. Engmah Pathian pawh hre lo mang hian kan lo vak bo a, helai center ka rawn thleng hi chuanin ah ka rilru hi a dang a ni. Chuan hei Pathian hi lo awm tak tak a ni tih hi ka hre ve teuh a, tunah hian lawmna rilru riau ka nei a ni. A dik chiah tawh mahni engmah pu te lo lah hi engmah an nei bawk si lo tawh Pathian chawm. An dawng hi chu a ropui hrim hrim a ni maw tawh? Nia, event ho kan rawn hnem ve tawh a, thu tha tak tak min hrilh thin a, aa thla kei pawh ka awm tan tir kha chuanin thla li vel kha chuan engmah ka la hre chuang lo va, thla nga ka rawn pelh dawn dawn hian ka rawn hre ril tulh tulh a, tun te chu ka duh tulh tulh in ka hre tawh mai, ka ti khan ka rilru a rawn buai a, engtin nge engtin nge maw. Mite ka hrilh chhawng dan tur te tiang te khi bulb bul thar te khi ka la ve thin tawh maw a ti khan ka chik ve mawlh mawlh tawh a ni. Helai awm hi inchhir em inchhir nasa te te ve nei em inchhir em le awm hi. A ka luh hlim kha chuanin ka inchhir ve thut a thla hnih thum vel kha chu ka awm kha ka khua har ve a engmah ka la hre lo a helam pawn lama kan awm lai kha kan ngaihtuah thin a. Pawisa kan thawk hnuak kan thawk chhuak hnem thei si a, tunah helaiah center kan awm a engmah hlawh pawh kan nei si lo a tihian awm ringawt kha chu a tha dawn mi leh tlan chhuah te rilru te ka nei rum rum tawh thin a maw mahse a mipa hawn lut ta rau rau a eng nge maw term khat tal hi chu ka rawn ti ve deuh a mahse ka term khat a rawn tlin dawn khan ka rilru ah hian a rawn cham belh zawk daih a ni khati khan khati khan a awm zel a tunah te chuan a chhuak mah ila ka hlawk pui tawh viau ka hria a mahse mi bula biakin vela han sermon ve te hi kan la nei leh dawn a tiang ah te hian zir ve deuh hlek chu kan la ngaiin ka hria maw ka ti khan a ni leh thil pakhat bik center a awm a committee lai ber pakhat chauh hi hrilh teh le sawi tur var hrawm tih rei nei miah lo ni maw a lawm lutuk aw thu min pek avangin kan lawm aw ka lawm e. Aw hei room pakhatah kan lut leh a hei hmeltha deuh mai kan hmu thiam a tunge hming kha eh ka hming chu dam thei lo a nia mahse lam te ah kan Hawi veng Tiau khawmawi eh Tiau khawmawi daih maw pu zai ni tawh kha kum 51 eh ni hlai awmna rei tawh em aw rei ve leh tawh e tun hi term nihna awm ve leh tawh a a ni maw. A ni leh center dai awm tawh ngai thin em? Aw awm ve thin e, Rima te ka lo awm ve tawh. Rima i awm tawh maw? E ah eng nge helai i hmuh dan a nuam em a hrehawm em eng nge i hmuh dan? E khai a nuam tih piah lampang a ni. Hei eh in lamah pawh ni sela a sial tawp mai a ni. Chuan hei kan awmna hrim hrim pawh hi a nuam a seh vel pawh hi infiamna te pawh kan nei a. Han chawlh hahdam pawhin a nuam vek a ni mai tui ni se kan nei tha bawk a chuan a compound vel pawh hi a nuam khawp mai. A ni thu dang eng zawt ang che aw. Awle. Helai i luh hian i peih lo ve em? Peih lo hran pawn ka awm lo keimah hian tumna pawn ka nei bawk a hei Pathian lamah ka tla chhan ve em a keimah leh keimah pawh ka nun a beidawng ve a. Zu te ka duh ve hliah hliah bawk a ni chu bakah hei ka taksa hriatna hlir lo ni bawk a ka mit te nen ka ke te nen chhit nana ka hun phah vek bawk a chuvang chuan helai hi ka awm hi tha tiin keimah leh keimah ka inhriat vangin ka duh thusamin ka lut a ni. Aw a ni le helai awm hnu hian Pathian thu lamah teh hmasawnna eng nge kawng khat tal i nei tawh em? Eh nei e. Engtin nge ka pian thar dawn tih pian thar lampang chungchangah hian ka ngaihtuah thin a, ka hre lo khawp mai, ka bo ve tawp mai a ni. Mahse tun tumah hian ih pian thar awmzia kha chu ti hian amah Isua in min tlenna kha kha ka hmu chhuak tawh avangin a keimahni a kan tih a ni lo, ama min tihsak sa avangin pian tharna. In keimah ah ka in ngai tawp mai a ni. A ropui lutuk e. A ni a thil pakhat zawt reng che aw. Tun hi i tlam hi a ni ta tawh. Chu chu in awm rei na beisei ang. I term zawh leh chiah chiah i chhuak ang nge ila awm deuh hrih ang? Ka awm deuh hrih chu ka tum term zawh ve leh chuan chhuah mai chu ka la tum chuang lo. Awle hei tumuk lam kan thleng thla a hei lo ri mur mur mai a chu zawng tah chuan lo ziak a e hei dal tui tawk an kang bawk a nih hi nang tawka pui hming pakunga aw kuka mi nih e hei kha reng zah nge nia bel hi chhum na hi khapliak maw khapkua ni lo maw e. Dar reng zah nge chawi chhum thin le. Ding lam dau nga ve. Aw tai lam te. Dar ding. Dar ding. No zai chhum tlang pui. No 35 vel nia. No 35 ni chuan mi ang zah vel nge ni ang. Sawmhnih eh 34 kan ni. Eh mi 34 ah thu maw eh chawi pawh tui tlang pui ni maw. Enge harsat deuh tih te nei em helai ah hian. Ah nei hran lo e. Zo zo hei kan kawm teng zo a Eia. E nang hi i luhna rei tawh em? Rei khan lo e kumin January ni 30 khan ka lut fel a ni. A ni maw? I lut hi i inchhir em? Inchhir nei nei em? Chhir lo e, a lawmawm tih piah lamah a lawmawm hle a ni. Kumai zai ni tawh khan ang? Kum 45 hmang mek a ni. Li ngai hmang mek maw? Chuan. Eng nge Pathian thu te in ngaithla thei em? Aw e, ngaithla tha a lawmawm khawp mai. Tun hi eva rin nei em mi tun hi? Aw ka a hming Siro hming lian a. Aw khi lam khu lam mi maw? Aw khu lam mi Zoram lam Aizawl. Chuan awm rei dawn em helai hian? E keimah lama tum dan chuanin rei chu ka tum than lem lo a. Kap khat vel chu kan beisei ve a, mahse Lalpa thu ni che. Awm lo e, nuam khawp mai. Ka kal lo ang tih pawh kawng leh lamah tak chuan ka ngaihtuah leh teng chuan a a ui awm dawn hle kal lo ta tih te pawh ka thinlung a awm ta puk thin a. Nia. January lo luh chuan May, June thlai chhuak dawn ni maw? Nia, June thla ni a dang chuan June thla lo chu pawh ang hmel e. A nih leh helai center i hmuh danah hian mahni pianpui maw? Unau duhna te thlak i nei. E, ka duhsak pui khawp mai aw. I fate lo awm dawn ta si i ring ngam. E, ring ngam tur a dai la. Ringtute nun kawng aw. Rin ngamna neih te ka tha a, beisei te sawi tur a tam khawp mai. Lawng tum ta ka se min deih lo thil vangin. Awle, tih pawh ka lawm e. Aw hei ka lawmna hi hei tilaia an neih rawngbawlna hmun hi helai hi Tiau a ni a, Tiau kam Mizoram lam chin helaia ui lui kan tih mai. Ui lui leh Tiau in infinna maw a infinna chiah chak chiah hi a ni a, a nuam em em mai a. Tichuan hei a inbualna hmun heng hi inbualna a ni a, tui a thianghlim a, JCB an hai mai thin a inbualna an siam a ti hian thil tah hian huan neuh neuh an siam bawk a, thlai an ching a, a intodelh em em mai a ni. Hetiang en mai pawh hian boruak a thiang tha a, thli tha an dawng a, tin a hmun hi tlang ni si lo en mai hian a zawl nuam ang reng khawp mai a hei boruak a nuam khawp mai helai hi an tui bul a ni a lak an tui dahna tui te a ni bawk a eee an thlai thenkhat chu rah duh nasa mai hei. Bawkbawn te pawh a rah nasa khawlaiah khuan an chin tur eng emaw chi an la kui chiak bawk a, a nuam tham a ni hei chu tih tak thlak a dan chu nei ve mahse la. Pathian thu hi pakhat nan dah a, chumi chu a pahnihna ah dan an nei a, an dan te pawh chu thil harsa a ni lo va, chhuah hemi chung chhuah chin ramri an phal an siam chin vel maw chumi pelh loh tih te thawh hun tih vel te sharing hun te inkhawm hun chawi hun khatiang hun bak kha dan chu an nei hran lo a ni chuvangin anmahni nuam taka an dan zawma an awm te tan chuan nuam em em mai a ni a a hmunah hian a kutualah hian volleyball court te paih chaw khatna te a awm a a piah deuhah football an khel bawk a aaa taksa lam hriselna infiammi tan pawh helai hmun hi hmun nuam tak a ni tih kha a han sawi leh a ni e kan lawm em em e.